Hrangtlinga then 32na tlangval lawn kai hmasa ten a hnuhnawng a mite chu an pawt chho vat vat zel a. Mi 20 vel an lawn kai ta maw tihah chuan Vahai khaw arpa chhiar khuan a khuang ta ul ul mai le. Hmun hnih atanga inpawt chho an ni a, hrui khata mi pahnih te te chauha an kai chhoh theih avangin a sawt lo kher mai. Valupa Maukhela leh Pasaltha Aibawka te pawh tlangval 150 te nen Vahai khaw luhka chu an pan chhet chhet a. Vahai khaw miten an lo hmuh chuan an ral khel nghal kher mai. An lal pawh ko nghalin an rawn thleng vat a. Vahai lal chuan vin zetin, Hriang tlangval tih u, in mite chu tharum hmanga rawn lak chhuah in tum a ni maw? a ti a. Valupa Maukhela chuan, Tum lah lo ve, tharum hmanga la chhuak turin kan rawn thawk chhuak lo ve. I thu ang khan kan neih zawng zawng khawn khawmin rawn tlan chhuah kan tum a ni e. Lalpa, min khawngaih la, an zavaia i chhuah tir phal lo a nih pawhin a zah ve tal rawn chhuah tir hram rawh, tia ngenin palian ho silai an laksak kha Vahai lal hmaah chuan an dah sap sap a, fung 300 lai mai hi a ni a. Tin, an thuamhnaw an laksak te pawh an rawn keng vek bawk a. Vahai lal chuan an thil dah chu a en vung vung a, a awtin a lawm hle tih pawh a hmel atangin a hriat theih mai a. Mahse, a hmel lan dan chu inthlak leh thutin Maukhel Chuti anga i duh duha tlan chhuah theih an ni ka tih loh kha. An zavaia in tlan chhuah a ngai ang. Tikhan let leh ta ula, a dang va zawn belh rawh u. Hei aia tam hi a nih a ngai ang. Tichuan, in mite chu an chhuah ka phalsak ang che u, a ti leh ta tlat mai. Pasal tha Aibawka a lo tawng ve a. Mi han hrethiam hram la. Kan tlan chhuah theih ang tawk tal a, mi tlan chhuah tir hram rawh, a tih chuan Vahai lal chu a thinrim ta ṭung mai. In duh a ni maw? Ka thu zawm lo chu an nasa lo khawp ang. Khawi maw? Tlangval pakhat kha rawn hruai teh u, a ti vin ṭhak a. Hriangtlang tlangval mahni nun hluta inpe an man kha an rawn hruai a. Vahai lal chuan, Hriangtlang val teh u, Ka thu zawm lo a min nawr lui leh nih chuan in khaw mite chunga thil thleng tur chu hetiang hi a ni ang tiin Hriangtlang tlangval a mana chu a nghawngah a zei nghal hrawih a. Hriangtlang val rual thinrim te chuan chet thawh nghal mai hi an han tum a, mahse Vahai lal chuan ding rawh u a ti fiak thak a, chumi rual chuan Hriangtlang val za rual teh meuh te chuan hmun tin atangin silaiin an tin nghal thap a. Hriangtlang lam tan chuan chet thawhna me a ni ta tlat lo mai. Che lui dawn pawh ni se, Vahai ho awmna an thlen hmain an lo kap thal nual dawn a ni. Chumi hnuah an khaw luh khan an hungna an tihchhiat leh phawt a ngai ang a. Chumi chhung chuan tan hmun rem taka awm Vahai val rual te chuan an silai mu leh zen sawh zoin an rawn kap nawn leh hman dawn a. Hriangtlang val te chu an ding thap a, kham lam atanga bei tura kal te lah chu an che har em em mai leh nghal. Zanlai ar khuan pawh khuang zo tawhin an reh thap hlawm tawh a. Khaw luh khan lama mite chu an mang ang ru ta kher mai. Val upa Maukhela chu thawk lawkin a thingthi ta rup a. Lalpa, khawngaih takin thingthiin ka ngen a che, i lakah hian kan tlawm tak zet a ni. Kan mite chu a zah ve tal mi chhuah sak rawh. Tin, mi dang zawng chu kan rawn tlan chhuak leh dawn nia, a ti lawm lawm a. Vahai lal chu intithei zet hian a nui vur vur a. Tun hma kha chuan mi chung tlak thin hle a nih kha tiraw? Tunah chuan ka hmaah i thingthit tak hi. Val upa Maukhela meuh ka hmaa a thingthit takah chuan rilru te pawh i hneh hle mai ka ti. Mahse, nangni hriang tlang ho ang leka rilru nem ka ni lo e. Tho la, kal vang vang rawh u. In kal lo anih chuan nangni pawh hi ka ti hlum vek ang che u, a ti leh ta khur khur mai le. Chhung lam atanga bei tur te lah chu an la ngawi thiam mai si a, an kalsan anih chuan Vahai val rual luhkhana awm te chuan an thiante an pui anga, chhung lama mite an chet hunah an che chhe hle dawn si a, an mang ang ta kher mai. Kalsan ngawt mi niin an hre si lo. Kalsawn dawn lo se Vahai lal chu a thinrim hle tawh si a, a tih ngaihna tak an hre lo a ni. Nakinah chuan Pasaltha Aibawka a rawn ding chhuak a, Lalpa, kan mite i chhuahtir phal ngang lo a nih chuan i tlangvalte zinga i duh ber, nangmah tiamin mi beihtir rawh, ka chak a nih chuan kan mite a zah ve tal mi tlan chhuahtir dawn a nia, a rawn ti ve leh a. Vahai lal chu tur khuih hian Aibawka chu a melh run run a. A naute zinga pasal tha ni tura a hual lawk pathumte chu a ko a, Aibawk, heng tlangval pathumte hi ka pasal tha te an nih hi, an pathuma i hne nih chuan intlanchhuah ka phalsak ang che u, a ti ta hlauh mai. Vahai lal hian a naute pathum hi pasal tha hming pu a chher chhuah a tum em em a, khualkai pasal tha meuh beih rawn tir chu a naute tan Pasal tha an nihna tur kailawn a nih avang leh pathumin an beih rawn dawn avangin a rem ti ta a ni a. Pasal tha Aibawka chuan, Malbeia mizo ngam an awm na nge? a han ti leh hram a. Mi ze inthlaka chapo leh nunrawng zet Vahai Lal chuan, Pasal tha Aibawk, ka thu ka zuk leh zawk dawn em ni? Inbeih chu i ngam nge ngam lo, anni pathum hi mi pakhat ang maia inkawp an ni e, i tlawm nghal mai dawn em ni? a ti tuar a. Aibawka chuan a sualpui lo a nih chuan kham lam atanga rawn beitute chanchhiat a hlauh bawk si avangin hneh dawn lo mah se inbeih a duh thu chu a sawi ve leh ta a. Hriangtlang val rualte leh Valupa Maukhela te chuan an en thap a. Vahai val pathum, insual leh ral beih zir tluk tluk pasal tha ni tura Vahai lalin a zirtir te chu an rawn pen chhuak ta ṭham ṭham mai le. Pumrua ah pawh pasal tha ai pawh ka tia pui tumah an awm hauh lo mai. An pian a dikin an ni khuau hlawm a, an intia tawk hlawm em em mai lehnghal. An chem hlai sei ruang chu rang zeta vilikin Aibawka chu an rawn vei ta fua fua mai le. Aibawka pawn a theih tawp a rangin Vahai val pathum te chem laka him tumin a chemin a lo khak per ve zat zat a, a chan a chhiat dawn ve leh a per sawn leh zauh thin a. Vahai val te chu an tuan a rang phian mai leh nghal a. Chutianga an bei zel a nih chuan Pasal tha Aibawka chuan a daih rei dawn lo tih pawh a hriat nghal ruak a. Hriangtlang val rual te chuan an pasal tha chu puih chak hle mah se, Vahai val rual te silai kaw hmawrin a chhawn reng avang leh Vahai ho kuta an mite an awm avangin tumah an che ngam bawk si lo. Vahai lal erawh a phur kher mai a, Naute u, tang rawh u, Hriangtlang pasal tha Aibawka lu kha ka duh e, tiin a rak teng tung a. Vahai val pathum te chuan an hneh hle tih hriain an sat fuh duh lo leh nghal a. Tuibur hmuam dah awm vel an beih hnu chuan mi pathum laiin an beih rawn a ni bawk a, pasal tha Aibawka chu nak puar pawp pawp khawpin a thaw hlawi hlawi a, a thaw chu a ka ah a leng lo a ni ber e. Chutah le. Vahai lal chuan vin zetin, Naute u, a rei ta e. Hriangtlang val rual te khan an mite tlan chhuah nan hun an nei tlem lutuk ange, a lu la tawh rawh u, a ti fiak thak a. Tlangval pathum te chuan Aibawka chu an rawn hnaih leh ta hriau hriau a. Chutih lai tak chuan Vahai ho hnung lam atangin silai a puak ri ta dur dur mai le. An thal nghal tawp tawp a, Thenkhatin kap let ve bawk mah se, an che hman thlawt lo a ni e. Luhkhan hma lama mite pawh awm mai mai bik lovin Vahai ho awmna lamah chuan an tlan nghal huk a, pasal tha Aibawka erawh a hah lutuk chu chet pawh a che peih tawh lo a ni ber a. Vahai tlangval pathum te erawh silai ri an hre chiah kha an tlan let nghal vat a, Hriang tlangval rual ten an chil rawn hman lo a ni. Tichuan le, Vahai val rual te leh Hriang tlangval rual luhkhan lama awm te chu an insam ta buai buai mai le. Vahai tlangval kawng ruk lama mite pawh rawn tlan ve nghalin khaw chhung lama awm hriang tlangval rual te chu an kar chiah a. Mahse, hriang tlang lam pawhin Vahai val rual luhkhan lama awm mi za zet te chu an kar cheh ve tho a ni. Vahai hoin an kar cheh te erawh Pasaltha Zalhranga leh Pasaltha Chalbuanga te, Pasaltha Sawiluaia leh Pasaltha Hrangtlinga te ho an ni a, an kar cheh fuh lo kher mai. An bul hnaia mite chu an sat thlu tawp tawp a, chutianga rei tawk fang an beih hnu chuan a tlem zawk Vahai lam chu an che thei ta lo a, mi 50 lai ban pharin an inpe ta a ni. Hriang tlangval rualte chuan an hnung khirh nghal mawlh mawlh a, thenkhatin mi tangte an lo hruai chhuak bawk a. Tlanchhiatna tur nei lo Vahai khaw mipuite chu an mang ang kher mai. An val rualten Hriang tlang khua an hal vek avangin an thinrim hle dawn tih an hre sa khiau bawk si a, khaw mipuite chu Lal tualah an khalh khawm a. Lal Saingura pawh Lal in hnuai atangin an la chhuak a, Vahai lal leh tlangval pathum ten Hrangthan hnuni an tlanpui thu a sawi chuan Hrangtlinga chu a thinrim kher mai. Khawi lamah nge an tlan tih a zawt nghal vat a, kawng tung lama an tlan thu a sawi rualin kawng tum lam pan chuan a tlan thla ve nghal pur pur a, mahse Lal Saingura chauhin Hrangtlinga a tlan thla tih an hria a ni. Hriang tlangval rual ten an beih tirh lama tlan tawh khan nih avangin rin ai takin an lo thleng thui hman a. Kawng ruk atanga kawng tum pangai pawh thlakna an thlenin Hrangtlinga chuan a um pha ta a. Vahai lal chuan Hrangthan hnun i lakah zah ka ngai a, dim dawi takin ka kuah che a. I kal that duh loh avangin in Hrangtlinga chuan min um pha ta a nih hi. I awm tha duh lo leh a nih chuan i nasa lo viau tawh ang, a ti thak thak a. Hrangtlinga chuan, Ni e, Hrangthan hnun, kha lal lak tlak loh zet thu kha lo awi phawt la, keiman ka rawn ching fel vek mai ang, a ti chiah. Vahai lal chuan, Naute u, dah tha nghal rawh u, a ti vin tuar a. Hrangthan hnuni kut hnungkhirh chu a nawr kal nawk nawk a, Vahai val pathumte chuan Hrangtlinga chu an hnaih nghal hriau hriau a, Hrangtlinga chu che lovin a ding reng thung a, nakinah chuan Vahai khawram hnuaia thing indin thelh sung kara thla eng ringa mi hrang val palite chu an chem hriam zet hmangin an invei ta zawk zawk mai le. Mi pathumin an beih rawn a ni bawk a, Hrangtlinga chu a buai ve kher mai. Mahse, mite aia tuan rang a nihna chu lang nghalin tlangval pathumin sah fuh ngei tuma an chem an veina a lo khak tleuh vek hnuah pawh a chem chu a vei let hman ve leh zauh zauh thin a. Vahai val rualte pawn chutiang em em a tuan rang chu an la hmu ngai lo a ni. Hrangtlinga huaisen zia leh insuala thiam zia te, a tuan ran zia te pawh hre tawh thin mahse, Chutiang em em a a tuan rang chu an ring lo a ni. Vahai lalin Hrangthan hnuni a kalpui chu a chhan chhuah leh ngei a ngai dawn tih hre ranin a tang ve kher lah tak a. Theih tawp chu a duh tawk a a han tang tak tak mai zawng. Vahai val pathum te nen chuan an inbei tawk thial thial kher mai. Nakinah chuan tawn hriat ngah zawk a lang ta. Vahai val rual ten sah fuh ngei tuma an vei rawn leh chiah chu a sir lamah per sawn zauhin a hnaih bera Vahai val ban chu a fik nghal hmawk a, chumi zawh ve leh zuang sawn nghalin a insiam rem leh nghal vat a. Chutia an thianpa ban bung na tuara awm takah chuan Vahai val pahnihte pawn Hrangtlinga chu beizawm lovin pakhatin an thianpa a buaipui a, pakhatin a lo veng thung a. Hrangtlinga chuan, Naute u, tikhan lo buaipui ula, kan la intawng leh dawn nia, ka hmanhmawh tlat mai, tiin Vahai lalin Hrangthan hnuni a kalpuina lamah chuan a tlan thla ve nghal a. Vahai tlangval pakhat chuan a um zui ve nghal bawk a, mahse a um pha lo kher mai. Hrangtlinga chu Kawili vel a tlan leh hnu chuan Vahai lal chu a um pha leh ta a. Vahai lal chuan rawn leh hawiin a thinrim kher mai. Tlangval pakhat rawn umtu pawh rawn thleng ve nghalin Hrangtlinga chhipah tak sah chawk tumin a rawn zuang nghal a. Inthladah ngai lo Hrangtlinga chu pen hniha hnung tawlh hlekin a kun hniam nghal zauh bawk a. Tlangval rawn zuang chuan a zuan khum ta daih mai. A din chhuah leh rual chiah chuan Hrangtlinga chuan a nghawng a fik nghal hmawk a. Vahai lalin a tlangval chuam lubung a hmuh leh lek phei chuan a thinrimna a so bulh bulh a ni ber e. Hrangthanhuni nghawngah kawh betin a chempuiin Hrangthanhuni nghawng chu a chuk tuah nghal bawk a. Hrangtling ding rawh. I rawn pen leh nih chuan Hrangthanhuni hi ka ti lum nghal ang tiin a vo leh ta a. Hrangtlinga chu ding chatin i huaisen viau emaw ka ti a. Hmeichhe hnunga i biruk tak duk duk mai ni. Pa leh pa lo innuai zawk ila a ti chher chher a. Vahai lal chuan Hrangtlinga chu a hneh dawn lo tih a hre nasa mai si a, Malbaiah chuan a cho thlawt lo a ni. Hrangtling, Hrangthanhuna hi ka tih hlum i duh lo a nih chuan ka thu zawm ang che. Leiah khan ṭhingṭhi nghal rawh a ti fiak leh ṭhak a. Hrangtlinga chu zawi muangin a ṭhingṭhi a, mahse a khup leh lam chauhin lei a dek thung a. Vahai lal bawk chuan, I chem kha ban phak loah theh thla rawh, a ti leh a. Hrangtlinga chuan, A hma lam Vahai lal awmna atanga tang phel velah hian a theh thla ta a. Vahai lal lah chuan, Tikhan ding hlek suh ang che. Mi rawn um zui anih chuan Hrangthanhnuni hi ka ti hlum nghal ang, tia vo lehin Hrangthanhnuni chu kalpui hi a tum a. Hrangtlinga chuan, Hrangthanhnuni chu nupui a neih hial i tum khan ka hre si a, chutia tha a i vo leh tak siah chuan i va nei thei awm lo em? tiin chelh khawmuan a tum ran a. Vahai lal chuan, Chu zawng ka buaina tur a ni lo e. Nang chu tikhan lo awm mai mai la, i keiza ti mar hlek suh ang che, a ti leh hram a. Hrangtlinga chuan a hnung lamah ke pen thawm a hre ta a. Vahai lal chu nui vur vurin, Tlangval te u, in tlu ta vek emaw ka ti a, Hrangtlinga kha ti hlum nghal rawh u, tiin Hrangtlinga hnung lama rawn kal Vahai val ban bung leh a buaipuitute chu a en kalh a. Chutia a naute pahnih an rawn thlen takah chuan Vahai lal chu a ngaih a tha ta deuh a nia nge, Hrangthanhnuni chu la kuah reng mah se a nghawnga chema a chuk tuahna erawh a la thlah tawh a. Tlangval ban bung zawk chuan puan ven tlang pawthlera a ban bung an tuam sak avangin a kut lehlama chem humin a inring ve tawh kher mai a. Chutianga kut bung chung pawha ral beih a la tum thei chu Hrangtlinga pawn mak a ti ve deuh ni ngei tur a ni. Tlangval, i tuar chhel hle mai maw? a ti sap a. Chu pa lah chuan, Ka ban aiah i lu ka la dawn a ni, tiin a rawn tlan nghal zawk a. Hrangtlinga zawn a rawn thlen dawnah chuan a chem chu zak kau meuhin a lek chhuak a. Hrangtlinga darah tak a chem chu sah luh thawih tumin a vei thla nghal fur a. Hrangtlinga pawn chu pa chet dan chu lo mit sir rengin a chem a vei chiah chu rang lutukin a hma lamah a lum ve nghal nawlh a. Vawi hnih a lum rual chuan hma lama a chem theh kha a chhar nghal zauh a, a din rualin Vahai lal chhipah tak a sat ta sawk mai le. Rang lutukin a chem chu a phawi leh nghal a. A phawi rual chuan Vahai val tlangval rawn tlan nghawng zawnah chuan a vei leh nghal fur a. Chu Vahai tlangval ban bul pawh chu a lu a bung nghal hmawk a. An che tla lo thlir rengtu Vahai tlangval pakhat chu a la ding reng thung a. Hrangtlinga'n, Tlangval, i tlan chhe dawn nge mi bei dawn le? a tih chuan chu tlangval chu rang lutuka rawn tlan nghalin Hrangtlinga chu sah fuh ngei tumin a chem chu a vei nghal zawk zawk a. Hrangtlinga pawn lo indang zelin chu tlangval chu a rin ai takin a tuan a rangin a satna tlat mai. Nichina an sual rawn lai khan Chuti em em a a tuan ran awm a hre si lo. Nichin kha chuan a thian ten an dip dal anga a che hlei thei lo a ni tih hrethiam thung a. Vahai tlangvalin sah fuh tuma a beih fat fat hnu pawn Hrangtlinga chu a sat fuh thei hlek lo mai. Hrangtlinga chuan, Kei ve aw! tiin Vahai val rawn sahna chu rang lutuka la leuin amah chu vei lamah a vir zauh a. Chumi rual chuan a chem chu Vahai val hmuh theih loh turin ama phenah a vai a, Vahai tlangval nghawng chu a chhawk ta hmawk mai. Hrangthanhnuni kut an phuarna chu a phelh nghal mawlh mawlh a, Hrangthanhnuni lawm lutuk chu a tap hlep hlep bawk a, a phelh chiah chu Hrangtlinga awmah bei nghal hlawpin a tap ta hawm hawm a, Hrangtlinga chuan tih ngaihna a hre lo kher mai. Mahse, a tang bela Hrangthanhnuni thlamuang taka bei hle hle chu kuah let ve in a sam thur bam chu a zut heuh heuh a. Chutih lai tak chuan aw thian kharh kharh ri hi an hre ta a. Rang lutuka inthlahin Hrangthanhnuni chu zak tih hriat tak hian a kun chalh a. Hrangtling erawh muangchanga inherin in va rawn thleng hma ve a ti bah nuai a. Pasal tha Zalhranga chuan, Chutia mi, hei kan Vahai khawchhuan tawlawl te pawh i lo dah tha hman vek a nih hi a tih chuan an nui ho ta dar dar a. Vahai khaw lam panin an inzui chho leh ta hlawm a. Vahai Laltualah chuan Vahai khaw mupuite an awm thap a, Lalsaingura pawh Lalleikapuia dingin a hawi vung vung a, Lalmual lai taka meipui an chhi alh hluah chuan Laltual chu a en hneh kher mai. Khaile, Vahai khaw mipuite u, in lal suahsual in tuar ta ni hi. Keini hriangtlang te chuan unaua kan ngai thin cheu kha a ni a, mahse, In Lalte pa fa zarah kan lo inhmelmak ta a, ka khawngaihna sang ber in tan ka hawn ang che u. Ka lalna hnuaia awm duh lo tur zawng chu var hmain khua hi chhuahsan vek rawh u. Khaw var hnua la awm te chu kei Lalsaingura khua Hriangtlang khua leh tui an ni ang. A duh lo zawng chu kal nghal rawh u le. Khaw var hnua kawmawh bawl in awm a nih chuan ka dim hlek tawh lo ang che u. a han ti a. Vahai khaw mipuite chu an ngawi thap a, Lalsaingura bawk chuan kan khua Hriangtlang chu inval rualten meivapah an chantir avangin he khuaah hian rei tak kan awm rih dawn a, Vahai khaw mipui ka thu zawm lo turte tan awm ve reng a rem lo va, inval rualte zarah kan dim lo hle bawk ang che u, a ti leh hram a. Vahai khaw mipuite chu an lungngai kher mai. An haw darh tir leh nghal ta hlawm a. An val rual nun hluta inpe te erawh hnung khirh vekin anmahni ngeiin an mi man te an dahna tura an sak in lian leh rinawm tlut chungkhu leh bang nei lo thing in kawkalh nuk ah chuan an khung hlawm a. Lal leh upa te, val upa te leh pasal tha te chu Vahai lal inah chuan an thu khawm thap a. Lal Saingura chuan, Khaile, ka pasal tha te in hah rim tawng hle mai, in zarah kan him leh ta, nangni awm lo ula engtin nge maw kan awm zel dawn ni? In chungah lawmthu sawi sen loh ka ba ni, a han ti dap dap a. Val upa Maukhela chuan, E khai, Lalpa, keini hian kan tih tur kan hlen zo lo a, Vahai tlang thleng thleng sal hruaiin an hruai tak cheu hi min ngaihdam hram kan ngai zawk a ni e, a lo ti ve thung a. Upa pakhat hian, Lal leh pasal tha te, upa te leh val upa te pawn min han hrethiam hram ula, tunah chuan kan him tlang ta bawk a, A hlimawm zawngin thil i thlir teh ang u. A pui a pang a tar a zurin Vahaiah kan zin ni mai rawh se. Kan pasal tha te ram mutna chanchin lam kha enge kan an zawk le? In va che fuh meuh em aw? a tih zawm zat a. Valupa Maukhel vek chuan lo changin tun tum kan rawn mu zet chu a mak a makin kan hlawhtling ti ila kan sawi sual tampui awm lo ve. Rul hmun ho kha an lo chau rau nasa mai a. Chengrang chiau tir lovin an lal van uka kan rawn hruai haw a, a khua pawh kan hal a ni. Kan hlawhtlin em avangin kan rawn haw lam pawh kan rawn kal tluang hle a, muang mara khua luh tumin kan khaw ram chinah khan riah kan tum a. Khulai kan rawn thlen khuan ni pawh suk chen aiin a la sang a ni, tiin a ngawi det a, sawi zawm lehin Riak lovin rawn haw tlang ta ila, hetiang em em hian kan tuar lo tur, a tih chuan Lalsaingura chuan, A nih chu mawle, rawn haw tlang ni ula, kan vahai ho chu kan lo leh phin hrep tur hi a ni a, a lo ti hluk a. Valupa Maukhel vek chuan, Marawh chu chutia riah tuma hmeh i lo kan dap lai chuan thlangkawr vai palian ho kan hmu ta a, Kan pasal tha ten an han thli thlai a, an lo awm hla lo tawp mai chu niin mi 300 rual vel an ni a, kan inbei nasa kher leh nghal a, marawh chu kan val rual te leh kan pasal tha te huaisenna zarah tuman nun chan lovin kan tlawm thei ta hlauh a, palian ho pawh mi 30 lai kan rawn man bawk a, Tin, silai pawh fung 300 chuang kan rawn hawn a ni, a tih chuan Lal leh upa te chu an e dual a. Lal Saingura chuan, E khai, kan val rual te chuan beih kan tawh lai khan kan khaw tan mai ni lo, kan lu sei hnam tan ral in lo bei zuk ni reng a, an ni kha bei lo ta ula kan khua an rawn thleng ngei anga, Vahai ho nen, palian ho nen kan buai chhe hle zawk dawn a nih chu. Eng pawh ni se, kan khua hriangtlang lah chu meivapa a chang a ni ta mai si a. Engtin nge ni ang le? Kulh te kha a kang chhe vek em le? a tih chuan Hrangtlinga chuan Lalpa kulh chu a chhe hlek lo nia, a din ngaiin a la ding reng e, a lo ti vat a. An awm dan tur chu an rel ho ta nak nak a, rei fe an rel ho hnu chuan ni hnuih chhung awm hahdam a, an ni thum ni ah tlangval te hriang tlang ah an kir leh ang a, khua an din thar leh dawn a ni. Tin, an theih anga tam in sak an tum ang a, ni thum hnu ah lal leh upa te leh hmeithai te an kir ve leh ang a, chumi atanga ninga hnu ah a nawlpui An chhuk thla ve leh dawn a ni. Tin, Vahai khawmi hriang tlanga pem duhte chu hruai thlak vek an ti tlu bawk a. Hun leh ni te an liam zel a, hriang tlang pawh khaw lian tak ni leh tawhin Vahai atanga an pem luh nual avangin in zanga a inchhal ngam an lo ni leh tawh a. Tin, mipa ral kai thei pawh mi 400 chuang an nei leh tawh a ni. Vahai khua erawh hriang tlanga pem lut lo te chu khaw danga an pem vek takah chuan khaw ram a lo ni ta a. Nikhat chu hriang tlang khaw kulah chuan tlangval panga hi an rawn lang hlawl a. Ral veng ten an rawn kalsan te an zawh hnuin lal inah an hruai vat a. Lal Saingura'n an kalsan a zawh chuan an val upa chuan Lalpa, tui thawveng khaw lal, Lal Cheuva val upa ka ni a, a thu kenga rawn kal kan ni e. Hun rei tak ata tawh kha eng ramsa nge tih pawh hriat loh hian kan khua tui thawveng chu mi chen chilh a, mi 10 chuang kan insan tawh a ni. Chet a thawh lai kan hre ngai lo a, a hnu kan chhui pawhin kan bo leh thin bawk si a. Eng ang hmel pu nge a nih tih pawh kan hre lo a ni. Marawh chu a che rapthlak em em a, tumah tlafal ngam kan awm lohna pawh a rei ta e. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, a ngaihna kan hre loin khawmi ten an hlau tak zet a. Kan lal lal cheu chuan zah pawh dawn zo lovin i pasal tha thluak fim, pasal tha zal hranga leh Pasal tha Hrangtlinga te mi rawn pun tir ngawt mai a ni. Lalpa, kan mang anna ah hian min pui thei a nih chuan kan lawm ngawt ang, lawmman atan chuan engmah ui kan nei hek lo vang, a ti ta a. Tikhan Hrangtlinga then 32 na kan lo chhiar zo ve leh ta.